chút đi chuan kan za in pathian hne na mani chanchin kan soi theu kim rani rom u speaker kan house leader zom tak hne na kan ngen na te ala lo thlin lo wangin voinia budget presentation izu len lo to mai don mai puma budget presentation hi kan ho len mai ro lo cheu ni ti kan han sila ni bye bye ule bye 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 nak tu aron len leula thadra bye bye in ngày hôm đó đấy bây giờ in ngày hôm đó không phải nak tu la ngai mule don ni nimin akhan kan operation group te zaum tak tak ten min chosan don khan min min ron bye bye a kan lo vai liam ve a kan lo bye bye ve a ke ni lam chau kha focus kan ni a mi pui lam hian lo thiam vak lo wa cái bye bye tlang ani lim takin kan in bye bye ni ti kha voina hian mi zo mi pui te ma hian ka soi fia do ni kan speaker ho kan bye bye ni lim takin hei voina chu mi result chu lo langa he ti hian kim takin house a mi ron tel pui le a lawmthu ka ti khop maya an tel lo ro rel kha a king ba ya a khor thla ka chu wang chuan ril du pui tling tak puwa bial te tan ram tan a house chung a tia anon ro rel na anon tel le hi lawmthu kan soi ve rim kim dua kan soi ni sela